Hollow block siamna hmunpui Zopa kut chhuak hollow block pian dik thlap mai um eu leh kawi deuh ngil ngel awm ve lo chang tha tak mai a ni a hei a duh tan order thei a ni an hollow block siam hi an uluk a. An siamna hmanrua tha bawk a tihian a insei hlei a inlen hlei emaw a kual deuh teng tlung te a awm leh a awm ve lo a tin an siamna an siam danah hianin ah a siam dan tur dik takin an siam a tui an chiah rei a an siam zawh hnu hian an tuiah rei tak an chiah a nili ni nga te chumi hnuah tui atangin la chhuak leh a. Tihian an lak chhuah hnuah pawh tuiah tui nitin zing leh tlaiah cement tui eh kan pek ang deuh hian tui an pe thin a ni. A chang pawh chang tha khawp mai a lei tawh hian zawng chhang a inchhir ngai lo a ni. Hollow block hi a hmunah hian pakhat. Cheng sawmnga in an la hralh a, hei tam khawp mai. An hralh hralh tur hi a indaih lo thin zawk a ni. Aw a siamna hmun hi Lunglei Salem veng a ni a, a hre duh a hre chiang duh tan chuan phone number whatsapp te pawn biak pawh theih an ni. Heti han en reng reng hianin an hollow block siam hi a pian phung a design hi kan ti dawn amiang a inang thap mai a insei hlei inlen hlei deuh hlek leh eng emaw kha a awm lo va tin a chang pawh a chang tha a ni hollow block thenkhat hi chu mizo siam thenkhat hi chu han rem ila ah han tan dawn ila kan tum lohna laiah te lo bung daih a. Tin han la han chawi kang ila a bal hluk a, a no em em thin a ni then hi chu. Mahse helai hmun an siam hi chu chutiang chu ni ve lo. Helai hi tui an chiahna a ni a, tihian tui an chiah vang vang a nili ninga te an lak chhuah hnuah tui an la pe zui tho thin a ni. An awmna hmun hre duh tan Lunglei Salem veng a ni a, khaw khulai kawng kan hmuh khu Lunglei Salem road. Salem venga Salem road an tih kha a ni a, khumi tlan thlak khuan ti hian kan chho ta a, ta tang khuan kan peng a, kan tlan chho ta tia kawng chhak lawkah an awm a ni siamtu te hi umm helai hi hollow block siamna hmun kha a ni. A hrechiang duh tan phone hmang pawn biak pawh theih an ni e.